Ni tin mai hian force strong thang he min hol vela force kan nei na to bul chu gravity kan ti nia chuan tension force kan ti te friction resistance spring force kan ti te adang tam tak po soi tur aloma ti chuan gravity kan ti bi chu khuwa re na kan sa force kan nei na bul ania abak zong example kan ron tar na rai chu ani ve lem lova nge he hu hen an ti reng force nge kan ti chuan electromagnetic forces wang lo man nei heng zong hian alo en tir ani chu ti chuan electromagnetic forces kan ti chu nge kan ti chuan electric le magnetic na thil ti theina pek chhuat kha ni ti chuan electric le magnetic path alom sang ti na nia tun bi ka chuan magnetic path a hi video da kan ti danga tuna chuan electric ina force pek chhuwa kha kan en dona chu chu minga electrostatic forces kan ti dona ni chumi amje chu electron khangai to tai la electron ina thil ti thena pek chho kha ni static ti amje chon stationary ti na nia chumi chu chet muang chet toi ti na te poni hang chu ti chuan gravity force kan ina bul nar atang khan lo te khin tai la gravity kan ti chu engwang lo om nge engwang nge kan ti chuan ari na wang ani chu te ni chuan mass wang ani kan lo te thei ta ni chu po ri nei to phot chu alin hip ton thin ti chuan chu tiang bok chuan electrostatic force kan ti po chu engwang nge kan ti chuan charge wang ani charge ti chuan charge kan ti chu enge kan ti chuan in a soi fia mai in gravity a kan han le ti ka engwang in nge gravity a chuan electrostatic force chu kan soi ve lo taksa nei to phot chu meter siam ani a chu meter chu atom siam ani ti kha kan hrasia electrostatic force kan ti a chunga ti nge kan soi ve lo ti kha zo na tha tak ani na pe da kan chang ti chuan charge kan ti chu engwang lo om nge kan ti chuan matter wang ani a chu matter chu atom siam ani a atom chung ril zo kha kan ngai to ngai ta ni atom chung ril zo kan ngai to chuan nucleus alaya oma chu chu proton le electron in a hual kop ta ta ni a chu chu chhumangin electron in a hual vela chumi chu electron om ti ta ni ti chuan thil chi thum kan soi ta ni chung te chu proton neutron le electron te lo ta ni ti chuan heng proton le neutron te hian eng ang thil ti theina nge nei ti kha kan hriat du chuan gravity tang hanan te khin ta photi la gravity chu ang wang lo nge ti chuan ari na wang ani chu chu enge kan te thin kg in ti chuan charge po chu eng wang lo nge kan ti chuan ate ma sa tu coulomb san chu charge coulomb kan thil tam alo mu chuak to chuan proton le electron chuan thil ti theina in ang an nei a chu chu minga e kan tianga chu chuan 1.602 into 10 to the power minus 19 coulomb vela chu ani ti kha thil ti theina in ang ren proton le electron te chuan an nei ani chuan proton chuan khimizat pa ka khen 1 e nei lo ti tai la electron chuan minus 1 e anei ti chuan chu tiang bokin neutron chuan neutral charge anei awangin zero charge ti tai la ti chuan eng atom a po atlang puin electron le proton om za dei nang thein ani chu ti chuan en kan se langa thil ti thein nei nang anei wangin ti chuan atom to phot chu neutral kan lo ti thei ta thin ani chu te ni lai chuan in rc te ni te thla te kan kai to ve tai la atom tam tak siam ani chu mi om zia chuan in neutral tam tak bel bok khom ani ti na ni chu chu te ni chuan in example electron te po khalong a jok the ni chu ma se force kha coulomb atanga kan en chuan in atlem to ni 10 to the power minus 19 chu wang chuan na tlem ma wangin kan soi ngai lo alo ni ta ni chu ti chuan electron kan ti te chu proton kan ti charge te chu eng ang thil ti thena ngen eng a ngian chak eng tiang nge ni ti kha kan hriat du chuan
Mas beren example la charge pani kanei ta lo te tai la chu Q1 le Q2 lo te tai la ti chuan in kar la zong chu a ti ta pokela omje chuanin kan lo zir fo to thin ka soi fia le ngai ta proton chu positive charge ani chuti nei chuan a proton pui kha anek perdon ti ani chuti ang bukin electron pon negative charge ani ya a electron pui kha anek perdon ti ani ni ma sela electron le proton te chu anen hi ton tatani ang tiklai pon kan lo zir thin to in unlike charge attract each other kan ti thin kha lo ni chu bang chon dal ton te ho po khan atom chu than thei lo te pon lo ti hiala ni ti chuanin charge kan nei example a khian q1 le q2 a ya khian charge in ang lo da ta ila chu proton ilo ni ta sela plus sign le plus sign chumi je chu an nek perdon ti na ni thil ti thei nei in ang reng nei in ai nek perdon ti na ni chu f ti tai la chu an thil ti thei la tha chu ero ang khian chumi je chu kada nei pau le khan in nam le tu na tha kha sa kada pau le atem don ti na ni chumi je chu an gar hat zong a mi char sa thil ti thei na kha in matani chu bang chun volume ma chuanin tiang hian kha in nek ton na tha force electric proton le electron te in nek in hip ton na tha po khai nang thau ani chu bang chun chu tha chuan enge tluk kan ti chuan f equal to k q1 q2 by r square kan lo lai ta ni ti chuan chu force kan soi chu le inverse square law kan puta ni by r square kan puta ni kar la zongai ngata wangin chu ti chuan inverse square law kan puta ni chu khoi yang le mun na kan hu kan ti chuan gravity ani thil rang ri na le po phot chu hetiang hen in hip ton ani g m1 m2 by r square in ti chuan chu mem je chu m1 m2 chu ri na nei ve ve te ri na zat khani ta chuan danglem ve thelo in hip na chu 6.67 into 10 to the power minus 11 newton meter square per kg square ani chu tiang pokin electron le proton te in hip ton na mo proton le proton te in nam le na mo khan heti zat force hi pe ni 8.99 into 10 to the power 9 newton meter square per coulomb square atukani unit hi zia na hi lo vong sa ti chuan le ai unit ro wa thil danglam ve thei lo force kha an en tai la electron le proton te in hip ton na microscopic ka ni na tha kha sang fe zo ka ni thil pani ri tak te in hip ton na ai khan example force khi 1 newton ve ve lo ti tai la khiti sat khi chuak don ani ti chuan thil reng chu a ri deuh chuanin choice harama se ke som ni vel chui choice lop mai nei indian example da ke kha ke som ni thila kha hruin lo thlung tai la thung bet ta tlatil le ya khan choice mai don lo ani a chan chu eng pang nge kan ti chuan eng tom rang ten hip ton na hi sang em ani chu bang chuan hrui kha cha zo lo ta thina lo ni chu example a tran tira kan soi friction kan engwang electrostatic force chu alo siam ti kha kan en don tai la masabera tension kan ti khan en don ang thil thung ani ri na nei kha ti chuan chu ri na nei chu a thlun na hrui khan en chiang ta tom siam ani
chu nucleus ma proton le electron chu electron he na hol vela dang dam tak po ma chu mi je chuanin atom pakhatina adang electron a hi phe chan sakha omani chu tiang bakin atom dang ena nucleus ina electron dang hi phe na chan sakha om ti chuan hi ton kual ta fek ta ni ti chuan chu mi je chu tang rual takin kha force kha an balance ani chu mi je chu force dang chuang bang om lo net force om lo ti na ni chu te ni chuan they are in equilibrium kan ti thai ani ti chuan net force kha zero ani kan ti ta thil rit tak an khai le tai ga chu mi je chu kha force khai rual tak om kha ti dang lam tur on ani chu mi je chu net force kha zero ni to don lo ti na ni chu ti chuan zero ni le kha tu mani ai ang om le kha tu ma ti chuan kha thil rit tak e khai kha